với chú đầm đồi dâu đầm đồi lắm han ti lăng lệ ila thô hạ đầm đồi te han ti lăng ila thì tu na khát đầm đồi dâu đầm đồi các đồng ti lan tur hi ngày này helaya kan thiet phak chin lại kan mu te na đầm đồi ta nan man an ngei te ani zel ani ti kha lo chin chia ta ula ti chuan in nom mun te pawh khan a om lo a chang chu na om a then te chu om ve thaw tin a ming te pawh ha kan so in to nu a in anga then chu in ang lo wa ming thran kan lo vu te pawh om tho wa sela eng pawh ni sela a ming chu lo in ang lo ma sela ataka in an kha chu na thamaya moina hianin zo dam doi tlema zong kha ron ta ron le ka tum do na helaya par an na var a then var mania ka thian te na le kha thiam nan ti kha hei hi nia a ming chu vakep pania vakep hi an soi thrina tak tak ani emo rule thlei an in suala ti chuan thlei hi ga rule ina chuka thlei kha vakep obna avakala na hi ava eya ti chuan rule tur kha vakep khan alo thata arula kha avasual le thrine an tia rule chuka hian a tha en tia engtin ngen man dane ro chuka thachia lo hei hi vakep ani hi ka thian deu kha chun le kha thiam nan tia le kha chun thiam hlom viawang ani khan lan nuala vakep hi rule chuka a tha e an tia a man dane ro chu comment section lama te pawh hria chuan an soita ula thang chuan so lama sawn kal le ta ila kong po an lo sat fai nuam hle mai min lama nge niangan sa hei sak lampang te thlang lampang te lo sat fai veka hei chuan kong sira thing sang sang an phun phei boka then chu mong te nia ra tlan chom zil te an phun phei nual mai makina thang lo thar zel tur tan heng te hi a thani wen chu a changin a sura changin sur lo dura changin ni ron sale war buka ain thagun khop mai voin kan khom dan chu chuan heng lai hi lo oma chuan so lai song kong bula thlam saboka nuam khop mai han hoi veli la khoi lai mai po hi thing le mau wina khat trek maya anuam em mai ni ril ru ngai tu na te hi thiang vong vong the ni heng lai thing tlang om te hi chuan helai hianin ui formaring lo oma hei hi ui formaring ani hei an en taila a pian te reuh hi ui form hi ang lek leka ui form pian ui formaring ti taka so yang khan hundanga chuan mingdang te po in lo pho mai the ni hei hi thoha dam doi thau tu kani hi tun sunday khanin dam doi atana mangtu kha ama ngei kha ka zot fi a anha hi a chhuma ti chuan atui kha inani khata tang khanin thoha lama hian boina anei ta mi lova tin om na te kha anei ma mai kor te po hi a hlip changam lo thina ti chuan ui formaring na hi a chhuma atuya in thina ka that pui khop mai ati lo ti ve chin ula in lo that pui in lo dam pui ve mil mai theini aming kha ui formaring ania hei ana hi ui form nen te po ai ang lek lek ani a tha an ti khop mai tho ha dam doi tan
lại hiện in bác sĩ lẩu trâu phi lệ tuar mày hay ê ta hi ê bắt túi lệ đón hàng lệ đón vậy ô hay bác sĩ xem tự khá là tùy dễ chút xí lir sầm nị về là nị tùy lục tục hè trâu phi vec ê tạ bộ hay mẹ tâm lục tục hi chung tay chu nị hi đón về bạn sẽ mi ram chung mi nia là top lawang anh ấy tu te pan đủ vàng cái ring anh mua lô pon thì mấy thầy này bạn sẽ anh ấy tu te các sự đón miệng anh lại te hin nổ mà nia này bật lá thế nia nuông tắc anh này số lại xuống làm bảo má hay là hiện dar cài lô par boka sente engte var lampang te nia môi về khớp mấy xuống tại hiện làm thì chuan heng ho hi satsa inchi anti khania he ara dona he la hi sen atam khop mai la hianin satsa inchi chu khu zam nga hai mi te po hi vek ani ti chuan hei hi ara hi an riang khopui lama pon zur na sat em kha zun thum bi pi sang ti vel a that na chu om ve nual mai dam doi tan mangani chu tiang dam doi tan chuan heng la hianin na zam nual mai hi pachang lo ni le a hei la hian lo om le hlek adu tan chuan tui le em boka chuan heng lai hianin bu te po an tu ve hlek boka hei khat deuh hlekin heng lai chuan nuam khop mai khua po alang ut mai kan khua chuan apia ara la so khong lung tlang bok zun mai boka khua chu la dur khop mai la surang su le nge yang he lai hi rule hi ta ki tleng chawa a te ve alien view to makati rule hi chu kan ngam lo vet khopa he ta hi ulai mi te reu khu ni hu we hey he ta hi hi ta hi tleng chawe hi te là hiện tượng chúa không ai ông ta rule sa hi ran nung se a khop mai eng rule po ni se in lo ti ve to em lo e ve to em tu hian
Jasmine an dam doi a mang mek ran nung se nia Jasmine a dam tha thei lo tu na po nge ni in han nui na turin hlima tur po kan la siam thei lo tu na hian rule sa e a dam chho le tran chuwang chun rule sa hi lo e ve thin ro ranung se ni chuanin at thalu tu kani oh